Awle, promoter dik tak Lelte Award chungchangah a rawn tawng chhuak ta a, Kimte Varte Festival record kha eng nge a sawi tih te kan en ho dawn a ni, a inkawmna hi bik in en ta ila. A hmasa berah chuan Hranghlui inzai siak final na video kha maw ni lo lawmman an rawn lakna video zawk kha nge aw ka sawi sual ang tih ka hlau a, ka khawimawh zawk zawkah khanin Lelte YouTube channel hian an rawn comment a nih chu chuan englo Music Promoter of the Year nominee ah pawh i tel a, i kan kan telh che a, tin Hranghlui inzaisiak pakhatna atanga pathumna thleng hi Lelte Award ah zai turin kan sawm e, i phal chuan ti a ni, i phal chuan tih an hmang kher kha ka lo zak deuh a. Tui ti lo. Aw, khatiang ang i Mizoram ah chuan kan award neih changtlung ber te zinga mi leh kal rei ber tawh an nihna ah keini intihsiakna tel te an lo sawm ve kha a lawmawm a ni. An tan e hetiang a nih chuan hun te pawh a inchher chhuan zau chho dawn ni maw, kalkawng a thui nghal reh mai ka van lawm em aw ka ti ve a ni. Chuan. Pu Dina nen khan phone in kan inbe ta, chutah chuan i Promoter of the Year award dawng tura min tih thu te englo i kan nu bulah phei chuan englo kha talent show Kha a thu ringawt an lo in hei a inkawm pahin ti hian an thian dawnin thu dik tak a rawn sawi chhuak a, hei hianin. Hetah hianin thu kimchang leh chiang zawk te pawh a rawn sawi dun tur ngai la, a tawp thleng he video hi lo en dawn nia. Naw hun lai kha khata ka dress kha lo en thin a ni maw kekawr bul hlir ka ha kha ih ka ngaina kekawr bul hi a khaiah pawh ka lo khel lutuk lo thin a ka lo ha ve leh mai zel a chutah chuan coat suit nen rawn inchei thlap ang che min ti a ni chuan ih Pi Mary Pakhatna zai tur nu kha khami hnenah pawh khan message kha lo va thawn leh a, a dawn hnaihah khan Pu Kimtea kha lo kal ngei ngei rawh se, hetah coat suit nen nalh takin rawn inchei se rawn la ti leh a ni. Chuan Pi Mary nen an lo inbiaknaah khan maw Pi Mary khan zai hun tur leh zai dan tur vel kha lo va zawt ni awm tak a ni. Kha kha keini Khawruhlian tlang dunga i Rinawma Puala Charity Street Concert kan neih lai a nia message min rawn thawn nawn leh kha. A hei eng aniang mihring lamah chuan haw kha ka tum sa hrim hrim khatiang a rawn tih leh takah chuan amaherawh chu i an lawm award an sem zan tur kha ni nga maw kan lo ti a phawt a chutah chuan nili zanah khanin Sawlengah program kha kan la set ta a ni amaherawh chu khatiang a nih takah khan khawtlang hruaitute kan va dil a. Kan hre lo takin hei tlan hluak hing te Buanel Ramdai Thawnthu chhiar thin kha a nia, Kimte hi a thianpa a nia, a hma khan a rawn post sak nghe nghe a ni, amah hianin a thianpa in a dawng lo a phu ber in a dawng lo leh dawng tura an lo hrilh lawk vek tawh kha amah ngei tiin a rawn kawm leh bawk a ni. Ni thum zanah kan ti ta thut mai ni. Chuan comment ah te post te pawh mah in hre vek tho ang a. Nia mipui pawh tum angin information a inpe tha hman lo va. A flop chu kan flop lo mahse anmahni pawn aw a ti rum rum tawh em avang khan an tia a dik a. Tichuan heti laiah kan tih chhan vel te leh. A, kan haw maw, kan haw chhan tur kha a sawi loh thei tawh si lo a. Mahse award ka dawng dawn chu ka ti miah lo. Hei Lelte award ah thil pawimawh deuh mai tih tur ka nei a tiin ka sawi a maw. Chuan tah khan ka rawn haw thla kha ni ta dar hnih leh chanve velah kan rawn thleng a ni. Tichuan Kingsman Tailoring rinawma rawn duhsak deuh tute kha aw kha ang rawh kan sawi phawt ang ka ka tawng fiah deuh palh ang Kingsman Tailoring te khanin kan nu kha thei thawmhnaw te kha an lo sponsor vel a ni tin kei kha i coat te maw enge khatiang dress tur ang kha i salvation kan nia a tir lam dress hi ka nei vak lova chuvang chuan an han ngaihtuah chawp chuk chuk a. Salvation form hak nga chu chi. Eh fuh vak lo traffic a awm lo ti mai a he traffic pa enge rawn tih leh ni ti mai ang chuan i enge kha hetah VLE. Beauty Parlour maw sawmi bazar building chungah sawn kan va kal lah kha hei kan channel min lo hlut pui deuh tu ten lo nia. Kawr hak tur thlengin hei an lo sponsor a nih hmel a an sawi dan hian thil chu an lo ruang hman fel deuh vek tawh chu a ni a an dawn hma daih hian coat suit te emaw a inthuamna tur. An kalna atana incheina tur tiang an thawmhnaw te khatiang pawh kha an lo inruam hman lawk vek a ni. Aaa kan han sawi kha eng nge min han tlawm nghal duai mai a, next ah phei chuan a free in kan lo chei tawh ang in nu kha te an rawn ti a ni, han a lawmawm ve khawp a, chuan kan han kal ta kan nupa chuan a chhungkua in ti kha ri deuh a khalai kha kan nupa in a nia kan kal eh inah hian Rinawma leh Sawmsawma kan dah tawp. Mahniin YouTube lamah live in an lo en a maw? Chuan an han kal a tikhan i tikhan a ni ta mai i a zawh nge a zawh hma deuh khan khatia an han puang a a lo ni ta si lo kha a kan nu bulah a zahthlak em mai haw haw mai ang ka ti a chuan i. Kan haw chu ni ta. Chuan kan haw kawngah kan haw laiin Pu Dina hian a lo call a, chuan chu hall chhunga kan awm lai khan phone ka silent a, chu chu ka lo hre si lo va. Hei Pu Dina a lo call ni hi ka tih zawh khan Pi Mary khan a lo call leh a, kan nu ka lak tir a, Pu Kimte kha lo ko teh a ti a, a ti a, aa kan haw lak lo tawh, kan tlan thui tawh sia, kan haw tlang mai a kan ti a, chu chu kan boruak kha chu ni ta deuh mai a maw? Chulaiah chuan video khan min lo la se. Ni zat thlak deuh mai a awm a, ka che chhe leh pek a. A hnung berah hian Taite te Jail Rosang te ho nen kan thut tar ve pat a ni. Chuan Music Promoter of the Year, Music Promoter of the Year lawmman dawngtu chu an tih khan kan thutna a hnung sia, kal chhung a rei dawn sia, ti hian ka lo ding huk a. Ziah lo ang reng khawp mai. Promoter of the Year dawngtu chu an ti a. Lo ding uk hman a amaherawh chu hming dang khan lam ta daih si a a zah tlak tur hi chu a hmun a awm phei la chu a tawngtu tan chuan zah tlak hle dawn tih hriat ngawih ngawih mai a ni. Pu Jimmy a khan rawn ti chiah ka thu kha chhuan lamah ring a nei kual vel a khalai vel kha chu chu a nia. Chulai chu inhriat chak deuh te pawh a ni ka ring a, tin lehlam takah chuan a mihring te chu tisual thei vek kan nia, thil engkim hi engmah a famkim thei lo, ih kan famkim na tur chu chung lamah chauh a ni e tih Lehlamah chuan ka tia khatiang boruak an awm takah khan Pu Jimmy te kha ka khawngaih ta hnuhnawh a ti mai ang. Engmah tisual a nei si lo a, tikhan a dawng a, ih. Aw ka post ah pawh khan maw. Pu Jimmy lam hi chu lo va tih vak hi a tha ber lo ve a ni chu an pek chuan dawng mai tur a ni a, Dawng mai tur ni e aw. Avang khanin ka rilru. Umm pakhatah chuanin organizing lampang thiam loh ni berin a lang tawh a ni. Duhsak zawng deuh bik neih vang te pawh a nih a rinawm a. Thenkhat hian sawi dan phei chuan duhsak zawng an nei thin tiin kum tin an lo sawi nghe nghe a ni a hre ching nia a insawi dan. Organizing Pu Jimmy kha thim lohna engmah nei lo a chhan chu dawng tura an tih kha ni chuan a dawng kha a ni mai a hetah hi chuanin a dik ve khawp mai organizing lampang thim loh ni berin a lang a ni. Tah khan Pu Jimmy hi aw tan hian nuam awm lo mang e ka tia a post a lawm chu sawina post te pawh a lo delete leh a nih hmel a maw. Aw chu tak chu chulai chu. Umm pawi ka tih kha lam kha chu maw a lo pawt chat lawk che chu. Aw aw khami kha nia eng Pu Pu Jimmy tan hian ka. Organizer lampang te mawhphurhna sang khawp mai hetiang i huat sem chungchangah hianin a chhan chu ni hianin dawng tur te an lo ruahman a an lo duan lawk ti mai ang an lo rel fel thin a ni. Khawngaih a ni. Engmah tih dik lo leh tih eng nge sual nei lo kha i kan boruak avang khan a phu lo ta deuh hlek a helai hi chu amaherawh chu a bul berah chuan award organizing committee te tlem an han tih sual ve vang khan nia Pu Jimmy pawh khawngaih thlak ka tia mahse i keimah chuan I han lungawi lo leh han vuina ka nei lo a, mahse ka zak a ni ve thung a. Umm ka ti chen zawng kha ni phawt teh se.